Chibai ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Setana thang tih kan zir ho leh dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Efesi khuamite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bunga chang 18 thu hi lo ngaithla ila. Tin, uain ruiin awm suh u, chumiah chuan insum lohna a awm si a, Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tun hmain thang kan kam thin a, be ai thangah te, thangthlengah te a tawktarh kan dah thin a, Khaw thenkhatah chuan a chah te pawh an ti thin a, sava tan chuan engmah ngaihtuah si se lova hei raw ka va tawng fuh ve le tia han chuk nghal mawlh mawlh mai te pawh a chak awm thin. An chuk vaih chuan thangngul a per a ni mai a, a awk anga a khai va va mai dawn a, thla la nei tho mah se an thlawk thei tawh dawn lova, an zalenna a bo nghal dawn tihna a ni. Chutianga thang awk tangte chu a awktu tan thil hmuhnawm thil hlimawm chawhmeh tui tak an ni hlauh thung si a ni. Amaherawh chu ramsa leh sava te nungcha leh kan ran vulh te thleng hian nunna neiin hriatna te feeling leh emotion te nei ve bawk mah se mihring te angin chhia leh tha hriatna an nei ve lo va. Kan ar leh kel leh kan bawng te pawh hianin mi huan thlai te hi an lo khawih pawi thin a, an lo pet hmuar hmuar thin a. Ei chi a nih chu an hria a, mi pawi ka khawih a ni tih erawh chu an ngaihtuah thiam phak tawh lo. Nasa taka train an nih loh chuan chhia leh tha thlir thiam lo an ni a, pawi nasa tak an khawih thei thin a ni. Mihring te erawh chu Pathian an pui ngeiin Lalpan min siam a, thil tha leh tha lo, mawi leh mawi lo, awm leh awm lo kan thliar thiam a. Chutianga chhia leh tha hria duh thlang theia kan awm mek lai hian Setanan thang a lo kam ve thin a ni. Pathian thu chuan thufingte bung 23 chang 30 pakhatah, Uain a sen kak laiin en suh, Nova a zia a lan lai te, a luan thlak zaih zaih lai te in a ti a ni. A tempting lutuk a, he thu hi thu pawimawh chik ngai tak thu pawimawh tak a ni. Uain a sen kak laia zu duh mi takin an en chuanin insum theih lohna a lo chhuak a, umm pawilo in leh mai ang tih mai kha a awl thin. A chhan chu A tui hmel phehna tur sual setana thang nawmna hlimna lem a nihna phehna a nghawng hi ngaihtuah lova bawh huam huam a. No a zia leh a rawng sen kak mai hmanga thlem tluk kan nih a hlauhawm thin a ni. Thuthlung tharah pawh hian Tirhkoh Paula hian min lo hrilh ve reng mai. Efesi bunga chang 18 ah chuan, Tin, uain ruiin awm suh u, chumiah chuan insum lohna awm si a, tiin a sawi a. Mi tam tak ui rehna te, pawi khawihna te, thil tha lo tam tak a thlenna chhan hi zu ruih vang, ruih theih thil vang a ni fo mai. Kan ramah malaria vang te, rannung seh vang tein kan thi leh zauh zauh thin a, a pawi khawp mai. Rannung seh te hi kan hla va ti rawh u, rul sa tha an tih leh kan ei mai zel a, damna tur a nih chuan engmah kan ei hreh lem lo. Nimahsela chu ai chuan zu rui leh zu kaihhnawih avanga accident a thihna hi India ramah hian a tam a tam rapthlak khawp hian a thleng thin a ni. Chutiang chu a ni a, a nawmna phen, a tuina phen, a hlimawmna phenah hian a nghawng rapthlak tak awm thin hi Setana hian min hmuh tir phal lo va, a chak awm lai chauh min thlir tir a, a nghawng kan hriselna khawih chhiat te, chhungkaw sum tlaran zawnga in enkawl nana a nuaih tam tak min chhuhsak te hi kan ngaihtuah thleng phak lo thin a, luhai leh rilruain min siam thin. He mihring sual a hrin, sual lam awn sa chak lo tak hian a chakna leh a chak lohna a inhriat a, sual thang zu leh ruihhlo laka inven a zir a, a fimkhur loh chuan sual thangah a awk fo dawn a. Hringnun hi inchhirna hlirin a hmang ral thei tlat a ni. Chuvangin i fimkhur tlang ang u. Zu leh ruihhlo chauh entir nana ka han hmang a, thil dang thil tha lo sual hmanrua hi a tam em em kan sawi seng lo va ni. Setana hian duhsak awm takin min tih chhiat vek a, hmusit taka min nuihsawh zui a, min la hlap hrep hi a duh thin a. Min hmangaihtu tak tak erawh kan chhiat ber lai leh kan mang an beidawn tawpah pawh a beiseina min siam a, hmangaia min kuangkuahtu tak tak hmangaihtu dik chu Pathian chauh hi a ni. Chuvang chuan tukinah hian Setana thang kan han tih hian Setana hian thang tam tak a nei. Sum leh pai nawm chenna kan tih hmang te kawng hrang hrangin Setana hian ringtute min bei thin. Chuvang chuan Kristian kal fimkhur rawh hlauhawm a hnai fakna siam tuna tiang khan fimkhur takin kan ke pen kan ngaihtuahna i hmang zel ang. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu vawiin September ni 25 ninga ni dam tein min han hruai thleng leh a, i khawngaihna min chan thar tir leh avangin kan lawm e. Tukinah hian Lalpa Setana thang tih thupuia hmangin i thuchah tawite kan lo ngaithla leh ta. He devotion tawite hmang hian min pawl zui la. Kan hringnun hman mek leh kan kawng zawh te kan inhmuhfiah a. Setana thanga Lalpa kan awh lohna tur leh a tang mek te pawh an chhuah theihna turin nangin tanpuitu pe la. Kan hringnun kal zel turah hian min hruaitu lo ni la, nangin kal dan min zirtir la min kai ang che. Min hruai turin kan thlang che a, min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek u le.